DARNEIHPUII le PASALTHA CHAWNGVUNGA Bung som panina Ziaktu Ruata Bawihtlung Zopui upamin zaliana te hopo sepui khodai an thlengta PASALTHA ral ru machuan ma chu hruain ral veng te po an hmu theita chuta an han awa an ma ni beitur ni lova an lalte biak an du thu te chu a soi boka ral veng zinga an ho tu pa than chiawa po in lo chhon thua in anau te chu kul a hontir veta an ni ho po kul lam an pan zela ral veng po an lo om nual mai sepui PASALTHA than chiawa chuan zopui lama changa palai an ron kal thu an lal shil turin tlangwal pakhat chu atir ngal thuaya ama le tlangwal thahnem takten chom ngalin khochung chu an luta ani sepui lal in an thlengta lalpa zataya le amwal kil te po in alu katlang sanga changin an lo muak ve thap boka alal puan sinin vaibel apak tul bok nen aza om viau mai ma se zopui lamero in amizia cheta kawangin an za chuang der si lo pon lam landan a in chungril nun chuan mi te nuna thu a soiring zok miau si a upamin zaliana chuan lalpa remna thu soi tura lokal kan ni a ke hi zopui mual kil zaliana kani e anti a chuta lal zataya chuan a hui vuta lal in chunga amwal kil tenen an luta lal in chunga chuan lu an tuma ma se sepui PASALTHA than chiawa chuan an chengrang tenen lal in an lu arem ti ta hau lo PASALTHA ra ruma po in thatakin asilai te chu anaute a pethuaya ti chuan a chem nen chau upamin zaliana chu azui luta ani sepui PASALTHA than chiawa le anaute pathum eroin an chengrang chu mang thei mai tura in ring reng chungin an zui lut ve thung lal zataya po in thutna te chu alo ko mu ve boka chuta zopui upamin zaliana chu mel ranin engrem na thu mo kan laka in tulu don ta ti na emni anti a upa zaliana po in a o thian kharin an thu zak kep chu a soi veta zopui PASALTHA ra ru ma chu an endu hle mai a mela changin zamna renga nei lova apian thazet mai te nen mito khir takani don ti po ashiat em ani sepui PASALTHA than chiawa chu amel bing ngar renga a u naw pa thatu ngei kha ani po aringa ni palaya kal ni lo se chu alu tan sak to nge yang lal zataya po in zopui upasoi chu dikati mel hle mai anni lampo anin chan ve cheu to bok nen amwal kil te po an ngoi thap mai lal zataya chuan chutiang in rem na tluk chu a om hlei nem ma seng chutianga kan in rem chuan ke in thlang kanoremo chak kanorani chuan in tlangwal te ka khom tel turani ang ati tamau mai chu thu chuan an rem na thu soi mam sa te po chu ati por le tatat mai an thu po in bat fu hlei theimeu lo sepui ho ne na an inkara thatnuwa po lal zatayan ral anor do na pianga zopui lam a khom tel ve zel tur chu an pom thengang lawani ti chuan mual kil dang te nen an thu khir khan zet mai chu an soi le tamap map mai lal zataya chuan zopui ho chu nor to lo po atum ve nge mai ma se adu amna awangin khothlang le khochak lam nor atum chu ala thul chuang lawa sai zam khwa te nge po nor thut ala tum rengani tin chumi atan chuan zopui ho amamo ti po ain hai hau lawa hetiang zong hian an thu po a her ta rengani zakula le chawngvunga te po in sepui ho silai an man sak le tak nual awangin an lu po an aktel theita lo an samzial chu avun nen an hlepa an silai le chem an chu sak boka an zang viau talo zopui atanga mi somthum tha chuak te chu pasari cha an dam kho chuak ta zakula le chawngvunga te chuan tuma in chan bel le chu an du to lo ti chuan an kholam pan phot chu an tum ta ani lui hnar lam chu an zo chhota zela mung za sel khan anaw te nen an lo tlak khal le ani ngat chuan an che a fu to bik lo via wangle lal zataya le zopui upamin zaliana ten remna thu an soilai chuan pakhat hian lal ina lu chu aron dil tatlat mai lal zatayan a PASALTHA than chiawa chu amit mei zuka awa shwai luta chupa chu tu dang ni lovin
an khomi le sa minaran ve mai alo ni ma se athok dan hloplopa chuan man mo takaron tlana ni ti ashiat le a athuron zakke po thupoi mo tak ani nge inarin om hle mai lal zataya chuan chemi pa chu engpoi pange omta le khatia bakle nga iron tlan tak dor mai le makti mel tak chuan alo ti thuaya chemi pa po in mi khwal ho mel deu zakin athil mu le sha te chu la thode hlop chuan asoita an tlangwal som rual te ve na hnuaya khowar ruala bu eila tura kal an ni thu te an bu zem an zuk thlen chuan alo kan ral vek thu te chu asoita chu thu zet chuan a chhong hlom ngei mai lal zataya le amwal kil te chu zong te meiling pek ang main an meng phar ta on mai le lal zataya le amwal kil te po an hoi hai hle a an bu zem ber akan ralta ka chuan ral nor reng po a har to viawang upamin zaliana te po in soitur chu an hai cham ve ta hle mai an rem na thu soi te po an top san ri angai ta lal zataya chuan zan lamarel that le a ti in an thu chu apot chatta ani an pasal thara ruma le anaw ti ho chu mundanga an thlen tira upamin zaliana ero lal zataya chuan a ina tura ati ve tlatawang chuan a hnar tabik lo pasal thara ruma le anaw te howan liam fel nu chuan lal zataya chuan zo pui mual ki zaliana chu eng thu emo chu a shilta a lal zataya chuan a khwa ten cham an mabak ti po a hailo chu wangin malak dan dang chu angai twa ta ani lal fing takani a ma se adu am na hian khwa a mu tir lo le mai chin engtin takrua man na nei le zelang mo zanre an bar fel nu chuan pasal thara roma po in sei puilal in chu apan thuaya akalpa in kho chung vel po a en uluk kher mai enge mo thut thleng theiani ti a sherenga an tal boy mai lo nan engkim mai chu a chik em ani lal ina lu te adila lal in chung an lut chu an upamin zaliana le sei puilal zataya te chuan zupui an lo in tok ni in an lo rilar hlom mai lal zataya po in ra ru ma chumel vutin pasal tha muangin han thula kan ti min han zom ve ro khai ki kvuni na lo ti ngala pasal tha ra ru ma ngai chu a thalo ru tariaw mai mol mang takin a chedu big hau lo nui lui sakin a thu ve thuaya lal zataya zupui po chu alem ve ngal boka ma se a ruidu hau lo chuta upamin zaliana po azupui lem chuan alu a urkai ta viawaniang chu se chil deu nak hian lalpa iza ngai na awang hian kan lom hle mai ni e nang ni le ke ni inkara inrem lo na a to lo tur hi lom kati tak zetani ati ve boka chuti line se pui pasal tha than chia wale tlangwal pani te po an ron lut ve ta boka pasal thara ruma po tle min a omanuam ve ta deu lal ina kai ve ma in an upamin zaliana le se pui lal pa zataya le amwal kil te chuan an in rem na thu chu an lo bil fel then to a angai mi a tin an ni pasal tha te tan la in rol ve na chi vak ani boxi lo nen an tum aya ol sama an in rem thei do na wang chuan alom ve hle ani ma se athin lunga ero a unaw paral sa ta chu athi thei hau lo aphuba chulak nge yadu boxi tuna la se pui ho nen an in rem chu ani tabera an upa le sei puilal te pon an in rem na lo min zupui an lo in tok kwal to bok nen alai adam hlei thei meu lova ti chuan an ti ngai thla in a thu ve taran mai lalpa zataya chuan khaile nangni zo pui te nen chuan unaw kan ni don ta in laka chet kan lo tho la te khapoi kan ti hle ani naktuk lama nangni po tluang takin in let le anga in lalu hne na po engma ka phut lo thu te nen lam in va soidon nia u chan chani tuka hlu engma chuang ne mo ti pa in azupui chu an thal le a zopui upamin zaliana an le ngal zata upamin zaliana po chuan alua urkai chato mel hle mai mu za sel po kho chunga ron thleng ngai ve ta hle mai anaw te ho a chan vek to boxi awangin a thin rim na chu a so hian a so bul ani ber mai kul aron thleng ta a ralveng ho chu an aw twara an pasal tha mung za selani ti an shat nu chuan kul po an hong rang hle mai mung za sel po alut thwaya
ral veng ho chu mel kwal dun dunin tuna in pe thua yang cheu lal ina kakal dona in siam chikim nen in lo in pe vek turani ati chhur chhura tuma changam pu an omlo ral veng zinga mi pakhat chuan chidakin ho tupa voin lama zo puya changin palai kan neya tuna po kan lalpa howin remna thu an soimekin karing aron tive ta khau mai mung za sel po athusia ta wangin ading ngal chota chuta engma soilovin lal in lam chu chak fe in apan ta ngal nal nal mai lal ina chuan a lon thwaya lu chu adil ta an pasal tha mung za sel o ani ti an lo hai hau lo lalpa zataya chuan lut turin alo chhon thwaya chuta lal in chu aron lut veta zo pui pasal tha ral ruma an mu chu a in sum man lo a chem chu phorin ral ruma chu apan ngala lal zataya le amwal kilte po in an lo khap thwai mai pasal tha ral ruma po alo diaw bik lo na samai a thut muna tanga tho tharin alo in ring ve ngal ran boka ma se pui pasal tha than thia vale anaw te hovin an lo dan tak lai nu chuan a in thla dul veta mung za sel chuan an chin chu a soi parpara anaw te a chan vek thu le an bu po an hal vek thu te a soi pa chuan pasal tharal ruma chu a mel run boka a thin rim lutuk chu a khur hluk thei hialani lal zataya chuan mung za sel chu mel ranin I thin rim na chu kan hriat thiam pui khop mai che ma se hei hetiang anga thil du omlo a thlen to lo nan te kan mi le sa te kan chan to lo ve nan te in rem kan du to ani alo ti thuaya sei pui lalpa thu soi chuan mung za sel chu a thina ti rim zwal hle mai engma pu a soi theilo ti chuan lal in chu a chhuah san le ta thuaya an thil ton wang khan upamin zaliana lukai pu are ta duak nge ni lal zataya mel ralin lalpa I pasal tha kha alung oi lo hle mai mo thila kal tluan lo pha em lawang chu mo an ti ve thuaya lal zataya po in mung za sel thin rim chu are ve thuai tur thu chuan a chang ve boka ma si an boruak ero adang lam ta hle mai lal tuala tlangwal somni te an siam chikim ne na lo ding thap te po chu mung za sel chuan kirle turina ti ta a an ni ho po in an pasal tha zia dang lam ta thut chu makan tinge mai ma se athu chu an hnial ngam si lo an kir san le ta ani mung za sel chuan anaw te achan vek awangin zo pui ho chu a ho ema tuna po an kho chhuwa lam luidunga ommek te po tha chimi vek atum ve nen sei pui lal zataya la in hetiang ani lain remna thu alo soipui tamai si a thin rim lutuk chuan sei pui lal pa chu a hota hle ani ti chuan sei pui ho ta naral nor chu atum ta hau lo ma se anaw te phuba la tur ero in zo pui ho nor le chu atum ru hle thunga chumi ma in lal zataya chu engtine mo ati phot chu atumani zakula le chawngvunga te ho po chu zui tum ta hau lo an lal khantin mung nen an thangwal chu po permai angai don ta ni te po ina hria a thin rim lutuk na awanga ril rumu mal po pu hlei theilovin zolbuk lam chu apanta ani mung za sel chuan sei pui lalpa ruwa man na chu hrengat se chuan a thin rim na kha a thup thei nge yang tin zo pui pasal tharal ru mange po khatiang khan ati kher lo mai thei ani atuk zinga chuan zo pui ho po ma taka an thowa an pasal tharal ru male anaw te ho po thingchang warwal vel chuan sei pui lal tuala an ding thap to mai lal in chunga chuan an mual kil zaliana le sei pui lal pa chuan enge mo chu an soi sup renga chuta upamin zaliana chuan lalpa imi somna chu alom om hle mai ma se mabak ro pui taklen turla kan nei ta si a tuk thwan po bar lovin kan kal zo kange kan lal nu po kan thu hon hian atilom ve win karingani nui vur pa chuan an ti a lal zataya po in atumpang sarep nge chu pai bokin a thla niam ve ta upamin zaliana chuan pasal thara ru ma chu mel zawin khaile kan thu honin a zir boka kan zo pui lam chui pan le to ang upmiang an ti a pasal thara ru ma chuan ma shruain kal chu an siam ta ngala an kal liam tur chu sei pui lal zataya chuan alu ka atanga thlir vungin alu abu nguta angai po acha mel hle mai
zing khwa po avar chiang ta viau mai zakula chuan luidung zo reng mai chu tha in a shetalova chawngvunga chu kal hnai devin kan omna lai la hi kan sha chiang hau si lova luidunga la thom shat a har bok nen heti lam kama hian kan per kai mai do nem ni anti a chawngvunga po in dikalo ti ve hle mai an chhol hal ti re nan zo luite tui chu an han in khal khala chuta chawngvunga chuan ma hruain seipui kholam kama chuan an per kai ta kho chaklam hoi zong in an kal zela sofa khuna ni meu chuan tlang sang ve tak chu an lon chuak ta hlol mai chawngvunga chu an bula thing lian ve taka chuan a lon thuaya khwa an chuan vel chu an thlang mar lama chuan seipui chu alo lang riai maya seipui khwa ani ti achianga an chhuah atanga an kaldan angai toilet nu chuan seipui ho kho hwalin an local ti po a shathiam ta seipui ho zinga khan mung za sel kha atel ve nge ya ma se an thattel der silo tin an lui zo lai la kha seipui ho chuan an hre chiang don chi a ron le ni se an hup chian don nen khan tuna la engbuai na ma tok lovin seipui khwa an hel thei ta bok si nen makpu atiru ta kher mai athil mu chu zakula te chu a shil thuaya anni ho po in makan tiru angreng viau tho mai chawngvunga chuan an omna tlak lam liama chuan seipui ho konga om ti po a shathiam ta mung za sel le anaw ti ho khan an la ron zui ve po ani theiti an shat awangin cholpo chol khomwang talo chuan an liam le ta thuai zo kani DARNEIHPUII po in a pasal tha chawngvunga ten zo pui an chhuah sana tangin zan tam la liam lo ma se angai tua ru ve hle mai kirle tur omlovin pasal tha te chuan zo pui tan an nunan vahlan ta nge ni ti in angai tua rau renga tin se pui ho ne na in rem tura a upamin zaliana te kal la in aril ru an lua lo thei boxi lo nen remna thu nge an lo honang seipui ho hian an lo that vekang ti nen lam aril ru pu a ha ve hle mai tin aril ru kam tu lian tak mai pakhat chu a pasal tharwal ten an lu hlo hwa maral an nor lain rem thu soi tur palai atir tamai chu ani a pasal tha te chuan engtin tak ron ngai ve angmo tin a chung kwa a chan tu awanga a thin rim na te angai to chhuale phei chuan engril rupua a upazaliana te khatir tamai nge ani ti te chu a in zot ta hial mai mopu tur dang po a shemeu lo amwal kil zaliana chuan rem thu soi tur khan anor jing em boka ani kumbi tlem ta chuan ro rel po thiam lo a in ti ta hial mai le chawngvunga nu lai kung le afar nu zami te po in lathang rei viau lo ma se an ngai to ve to hle mai par thani po in soi chuak lo ma se chawngvunga chu angai to ve hle a ma se a che dan fing tak tele a hwai sen na ti awang khan alo kir le nge chu a be se ve tlat tho mai pilai kungi chuan in do na hian min chen reng mai zong ani hi ti in a soi chun zom theilo a fa panei chun chawngvunga chu angai to em to a lo kir to lo tura achana wangina nuka ula engma asoi thei talavani zami po in anu chu a hnem ve ngala par thani po in chut nyam pa in kanu iril ru ha lu tu ka ti kha ka u chu alo kir le nge yang ka chiang ani afinga arem she ema khang poiral holaka khan atlom hau lo bokang ti ina soi ve siama par thani thu soi chuan pilai kungiril rupik lutuk po ativeng ve ta devanyang chu nu bernem nga ya omta chu inthiam lo takina mitui chu shumol mola keila hi ka ngai to na wang mai hian ka mitui tla fo mai chemte tuk chuan kan tlai do ne karila tram ta ti in anui lui varvara zamile par thani po annu zia chu an lom hle mai anni po nui ngal varvarin an che ngal ta sok soka seipui lalpa chuan tlang au pa chu an kowa pasal tha mung za selwa ko thuaite lalpa in thupoi mo taka soipui du chi ani itidon nya anti a tlang au pa po zolbuk lampan chuan aliam ve ngal thuai boka zakula le chawngvunga te ho po in an silai a te an ral ho che man hon te awang chuan an zang viau lo chawngvunga chuan kong chungmun takena bi zela nu mathar lam tak a mutatlat mai chuta le chungmun takinan en chianga midang te po an ding ve ngal thap boka
chawngvunga chuan ron din chhuah pa in an hmalam chu a thlir wangwanga kan hma ah hian kalan om chiang ani an hnu po ala thar hle mai kan in hlat viau lo topang an ti sapa zakula po in hnu hmalo langte an bi chian ve hnu chuan adik ti a heta sepui ho chuan an kholam pan tura an ngaianga ti chuan helama hian an kalta ani ngei chu an ringa an hnuwa la mi som borvel chu an ni ngei ti an she thei bok nen an hnung lama la sepui khwa a oma an hmalama la sepui ho ni ngei turin an mani zui ni om takin an kal bok si a pasal tha chawngvunga le zakula po an ril ru a buai tamap mai chawngvunga chuan zakula chumel zavin an rin ain kan kalmuang ta hlau mai si a min phak ngei tumin an kal ngeyang an ti a zakula po in an ral hlatak chu thlir wangwangin heile chen kan in zui hnu pon min thla du lo ve mo khoinge heng ho laka tol tur hian kapan mishing love ti in asilai chu an en ngal sar sara chawngvunga po noi sakin voin hian an chhiante chu an zui ve le don ani mai alom ti in ma ashwai le ta silai la pali vel thavin an akboka amu le zen an nga bok nen an zam lo na samai chawngvunga po in zang khai taka pen thau thavin ma ashwai dana a phur zok hial ni te po in alange pasal thara ru ma po in hnunga dol hlau mai sepui pasal tha mung zasel le anaute khan anron zui kha aring deuh thlata chu wangin anaute ho chu akal fal tir dewa ani le tlangwal pakhat te chu leipui fing tur velin an kal fal tareng ani thom ngai thla in hnung lam te chu an mel le wangwang thina ma se eng thom ma shat tur a ombik lo chawngvunga te ho po in an hma akal te chu phak nge an tuma mi pasari chau mani se silai fung an choi nuala wang hian zuam swal ol tak turan ni zanlama ria buk an swalemo an kalzel ani po in an phato nge yang le mung zasel po in tlang aw pa in lal thu aron ken asoi zat zat chu a han mel runa lal zataya akwat e mawangin tlang aw pa chorche ve tak po chu el tlia arop mai te chu adu rum mai chun re lai ani boka lal zataya chu angai dani lo zonga aka a ang le ani chuan dim po atum lo hle mai le ti chuan lal zataya muturin lal in lam chu apan ve ta chut mai sepui khomi te po an mang ang hlom hle mai an in nga na an bu chek zong akang ral ta vek si a in lama tlem an phur ho ve te le ama kumlama an tharte bak chu nei an nei ta lo chung te la chu rei an tladon lo ti la an in shia a ral nor lai an ni box si nen an ril ru amang ang ta viau mai chen khate phe chuan ril chamin an thidon tho ni te chuan an in shia a sepui chu pem chua san mai chu an dam kho chua na tur ni te chuan an sheta hial mai zakula le chawngvunga te ho chu chefu hle ma se anin chan ve nuala wangin an lo makim bik chia lawa zopui khota na nun hlan pasal thawai sen te thi sen chu a thlona lwan tir mai an tum hau lo an hma akal sepui ho ni nge ya an rin te chuan chung mi huai sen te phuwa chu an dong don ni te po in alangta sepui lal ina mu zasel chu an luta lal zataya po in kik vun chung chuan kan pasal tha chuan ka in chung alo dai lut vele ta mo i thin rim nakha ka hria alom zopui mi ten kan bu an hal ral tak vek awanga kami te buai zia po ka hai heklo ke nge po ka thin rim zia chu kamwal kil ten an hai hau lawang ma se ruwa man na thatak ka neya wangin ka thin rim na chu ka tilang lawa nang nge po kadang ri chi ani kha anti a lal zatayan alo kam lak dan fing dewa wang chuan sai zam pasal thamu zasel po in arin lo lam dai thu a cheta bok nen a thin rim na po the ngil zauta sepui lalpa zataya mel zuk pa in thut mun chu arem ve ta sau sawa abeng pu achi uluk ta kher mai khwa pu aron tlai le to viau mai pasal tharal ruma le anaw te ho po chu an thleng hla to hle a ma se pasal tharal ruma chuan sepui ho khan an ron zui mai arina wangin ria buk po swal lawakal mai chu ati tatlata upamin zaliana po in alu bungut mutin ni e kan chin tur eng mala kan she silo tin min ron zui talawani le kan thleng ma don ani mai alom alo ti sam ve et boka
chawngvunga chuan khawngui chulh tawh kara an hma ango puidur khup lam chu amel wangwanga chuta zakula lam chu hoilet le zawin an hnu atang hian an hla tawh lo ti a chiang renge soti lai ngo a sa chuan kan phato nge yang an ti sapa pasal tharal rumale anau ti hopu an hma a ngo puidur khup mai oma wangin athim to don hle ti an hria a chu wangin me chherte an puata a pasal thara ruma soi angin an me chere ro changpui na in an hlia zel thung don ani chawngvunga chuan chakle zualin hma a hruai ngal zar zara me cheran chhit ve chuan an hma mi te hian an ron hmu anga an lo chang mai dona an che a fu lo zok thei ani chu wangin me cheran chhit anga i ve hma in nan man nge chu an tumta chu an ta na che ti ol sam tu tur po ani tlat reng ani an han kal le deuh chau ti a chuan pasal thara ruma chuan an hnung lama thawm a hret a tlat mai anaute ho chu akutin thawm nei lo tur chuan an ti thuaya an re ngal thap mai boka chuta uluk zoka angai thlang le nu chuan thawm chu a hrele ta anaute ho chu tran hmun siam tur a ti thuain ama po kongsira thinglian tak phena chuan apil ngal thwai boka anaute ho po kongsira te chuan an bibo ve thuai boka reivak lawan nga le nu chuan an thawm hria te po an ron hnai le ta zel mai pasal tharal ruma chuan mihring thawm ani ti chu a chiang thei ta tin mi panga borvel chu an ni nge in a ring boka sepui ho chuan an ron zui chu a thina rim nge mai mung za sel kha a ron tel ve nge in a ring boka a unau pa le a thian ral sa ta that tu ani nge po a ring tlata ral sa ta phubalak chu atum hle ani asilai cheng chu kaw rapin thawm omna lam chu atin tawang mai chawngvunga po in an hma loka thawm a hriat thei to re ta duk mai chuan angai ti thata bik hau lo asilai cheng chu kaw mai thei turina in ring rana ti chuan an hma ngo pui in chan na lama chuan a pen chuak ta zakula le midang te po in thawm dim takin an ron zui ve zel boka unau mel hai ani to le ngala in chung dung vel bak chu hmu chian har ta hle mai chuta chawngvunga chuan leilam bi zau zavin an hmalam te chu uluk fe in a thlek le thin boka an hma ami te chu ngo pui chung an lut to nge chuan a hria ani chuti lai takin an hma lok thing phe na tang chuan chetin tumani chuan in lu kha ka thlo dar nga lang kan hual vek cheu hetilai thleng min ron le ani mo an tivin thaka asilai ko hmor thim map la chuan apia in chung dung ai hla shet turami te chu aron tin zone na samaya kongsira changte chuan ral ruma naute ho pu an ron langhal traka an silai lek ko in an ron tin zone hlom vele ngala chawngvunga chuan chu o chu a hriat chian em awangin asilai lek ko ve po chu ala thathuaya kural ral kan ni love keima chawngvunga kani atita thuaya ral ruma po ameng kok mai asilai kaw chu sut thuain ala thlangal vat boka chuta zakula chuan an mani anni thu aron soi vele ta chuta zet zong ral ruma po ina naute ho chu an silai te la thathuai tur chuan atia apan phei ngal thuai boka pasal tharal ruman chawngvunga an hmu chu a thawai mai ma semi pasari chau a hmu ta ka chuan mak po atishan lo anin chan venwal ti chu a hre thiam ngal maya mung za sel khan sei puilal in chunga khan a soi to tlatani ral ruma khan mung za sel kha malbeya chak hle a chan po mung za sel khan a thian paral sa ta chu malbeya a hne lawa wangin a kap hlum ta ti kha a hriat dan ani chu wangin a thian paral sa ta phubalak nan a chem nen malbeya alu lak sak ve nge kha atumani chutiang nilavina silai cheng kha pet per ta se chawngvunga kha alir ngal tol nge yang tin chawngvunga te ho chu an chimi vek nge bokanga ma se oka achwa ma sata kha an him tlan na chu alawni ta ani thil hre chiang lava kalpui top thin na hian ma ni in chhir vong na le siam that thei ngai to lo tur hial a thlen theya a thiam zok thiam lo chan tir na ani thei bok thin reng ani bung som pani na atop le ta